min chen chil tu kha lo theilo na wangin aizol lama in lua omangai ve ta ka wangin in lua tur kan hanjong ve chu ka broker ho sual ji po ka hria chian pha khop mai a zong chu an ni bi kher lowang ma se chiang zetamin bum tu pa khan ka poisa don kha engya ni puibi kang o ti te ka ngai tua zui changa om fo mai cheng zalinga le ka min bum mai du khopa miril rut niam mi tho chua ha taka an tho chua sa lo it em bum na manga chu sak du tu te an lo om zel hian in rin ton na le kho sak ho na ati kholo zowa aizol khopum pui mai hian kan in ring lo ton zo ni te hian ka hre thin thenom khoveng kan in po thei manglo na chan po hi kan in rin tok lo wanga in tran ani tlang puya mirin om lo chuan mirin mai te hi an har sat du phiana an ma ni angarin om lo an ni an hlau wanga ni tlang pui bok mirin om mi ring ngal mai chian om le a chung mi te chuan mi an ring ngal zunga ma se an rin lo anga mi an om to thungero chuan an ring non le to ngai mang lo thung mi in min rin lo ang chi arin om lo kan ni na alo lang le thin te hian kan in thenom khoven na thleng hian ati boi zo ta ni hi kan soitum lama tangin kan peng thui le ta du mai kan soitur lama lutang o chutia boi taka in lua tur kan zon map nuwa chuan aizol kho chunga veng lai li ang reng taka van nei thlak takin in lua tur kan muta hlau maya kan in lua tur hi mi lua tur a siam sa ani chia lova go daw na ta na man ni in lua tur a siam that le khare man ti hlawa chumi chu siam tha in kan lua zui ve ta ni kan lua ma hian go daw na man thina ni wangte po nianga kan om tir lama po lungphur hi an tam khopa lian pui zungte tia don mut bua lo om le nol changte oma zan lai lungphur thak kan kaya wanga in bual tumte thak vual vung bui chu khopa in hiangai tumte om ta zeu bok chu tiang chuan kan lua chowa atira hre om deuh ma se thlakhat te kan lua hnuwa chuan anuam ve ta viau mai kan in lua hi kanau ne na lua kan ni a u nau chawa om kan ni wang le mi pa ve kan ni wangin ina kan om po in kan beng cheng lo thin khop mai soidun tur kan hrewak thin lo box si a ngoi rengin mani phone kan khoya trong tam lutuk lo ve kan ni bok nen atul te akan in bezeu ti lo chu abiak po kan in bezen zen lo chu tiang chuan hun mang chhovin fur hun lo thleng chowa ruwa tuet la tan mek tia zan khat chu keimain ina ka oma hemi zan hian ka nau chu a thian te nen birthday lom nan chuak ve a chutia ma ni chawa om ta chu lungte po leng ve veng mai ruwa sur cher bok nen khuma muchungin hla ka pleya ka zai pui ruta chutia muchunga ka zai lai chuan ka ren taron thim ta mak mai ma ni chawa om ka ni boka eng chit kher po ngai ka ti lem lo wangin a tho po tho chuak lovin ka zai rut renga chutia la sang play kuala ka zai rut lai chuan enge mothil vot deuh hian khuma ka mulai chu ka ke a hian aron vet thlup ni mai hian ka ria ka soi thiam dan chuan puan hu vot thler hi ka kere ka aron bang se vot thlup se chu tiang chu ang berin ka ria ka tho chuak ngal wata ka phone chu lakang watin phone light ka ona ka en kual ngal popa ma se engma ka kere ka chuan ka mulo khum hnuai le room chung hrim po chu tianga min ron vet thei tur omang engma ka mulo mak ka ti viau na a lau lam zong chuan karil ruwa om chi a lo muchunga khumtlanga ke khang kang ka ni a khumtlang kilpan lai rin chhana keda reng khan ka muwa chu chuan votlup ang khan min hria tira niang ti ngai dan ka neya thuthleng von ban thinglong lukhama han muta del sual deuh tuma taksa a vot rui angle amur chum thinang deuh khan ka om nia ka ngai dewani ber chu room chung te ka en kual thuak nuwa chuan engma ka hmu lo wangin ka mu zui le maya ka hlau lo ka tina a nuwa ka ke khumtlang ka kham chuangam tak lo dana hlau lo top chu ka ni to lo ti a chiang ome
chutia ka han mu le po chuan phone light chu ka off to lova a thal zonga da in la kala play reng thova rei po kala mu lo tia chuan kan pin dan bang plywood chu pon lam atanga ron zut phei tu om ang mai hian aron ri phei zai zaya ari kha ring po ni lo ma se room lian vak lo chunga bangbul lo ka mu tan chuan hriat lo chi po ni lo kong ka puilam na ya tanga ron zut phei zai zain bathroom lam hoi zong in akal phei ni in ka ria a pen thome mo thom dang po ka hre chuang mi alova ma se khatia aron zut phei rikal zel atang khan a then chin chu hai the ni lo rangzetin ka thova kanau khan min ron ti thaya moni chu o tin room atang chuan ka chuak ngal wata phone light chuan en kwal zui le pap papin engma ka mule ta chuang lo bathroom chung nen lam chuan ka en kim veka thom kha ka hre chiang si ma se engma ka mule si lo chuan lo na ka rilwa lo om sa kha aron ti zual ta ani berang chu emergency light current ta charge chi kan nei ve chu ka chi zui ta a room lama po lu to lo chuan sitting room lama ka thu zui ta ni kamit le beng ka chikar renga thoma om le ni chuan mu man nge tumin ka in ring ru sa ran mai bok chutia ngoi renga ka thut lai chuan ka room chu nge ya tang chuan thom ka hrezui le ta a heti lai tak hian ron sur tama kan kom thlang te in chung rangwa ruin anan ria rik chur chura wangin thom po chu hriat chiana har deuh viau na a hai ruwa le ro ani hau ulo kan room chunga nge chuan na tua room thom ka hre tatlat mai ani chu thom mai ti ngot chi ani lo atakawa mule thom hriat hi a hlau om dana in ang rengin ka hria kei chuan chu thom ka han hre chi a chu ka tiri la min mana kamur ura upain nungzanga tangawa kan tiang hian ka om ni berin ka hria katak sapum mai chu anza chuaya kamur ura ni ber ome chu ta le a haya hai rual lo hian ka pindan chung lamatang chuan bang chu aron ridot dota pindan kongka a parda ka zarpo anging dot thei hial mai zuk nia ka pindan lam ka en reng lai chuan parda ron in keu hong da in kut ngo lam deu mei che kut ti hriat tak mai hian parda chu muang changin ron kewa chu ta chuan mei che mel fel ang reng tak hi aron dak chuak hlol mai ani chu dam lai mel nen engma adang lam na ka musan lova mei che mel fel tak ngo lampang ni main ka ria min ron en lova aron dak chuaka atlum le ngal maya chu bak chu thom dang engma nei to lo engtin min ron ti buai po ni lo lau om turang zong po in kalaka kho sami a lo ma se lau na in min mana ka khur lok to ringot mai ani kan ina keima chi in ka oma mei chia om pui ka nei lo chiang ti ka ria mi lo lut ni don se kongka ain kal thathlap mai boxi chu chuan ka hlauna ti zuala tangwala pumpa launa chuan min ti buai ne e maya tlom le za po don lovin kan in chu ka chua sana kan in nei tu te kan lu la in chung berte ina chuan ruwa sur nuaya ka chho taringot mai ani kan in nei tu te hi mi fel takan ni a an mani kum upala man lo ni ve to bok nen han koma han ti pui tur te hi an du thina chutia ka leng lut po chu an lo lom viau nge a ruwa sur nuaya an ina ka loi lu chan engma ka soilo wangin leng lut ve mai maya min ngai maya ti chuan ka naw lo ho thom ka hriat thlengin ka leng zui ta a zandar som le chan ve thleng chu ka meng ome ina ka chuk thlak le chuan ka naw chu alo ho to a alo in thlak fel mekin ka naw alo ho ta boka tlemin ka thla amuang ve ta deu ka naw hne na ka thil ton kha hril kher turin ka hrelo naw zo ka ni wangin ke ai ma in nuam lo ti zo kang ti ka hlo wangin engma ka hril ta lovani chumi zana kan han mu chu reilo te a ka naw chu amu hil maya ruma khum in epa da mai kan ni a amu na risak sang po ka hre thei vek keiro muthil chu soilo ka har chiang tul mai si
thom om hleka ka hoi ngal hu zel mai sia mut thil chu a har hle hemi zan hian voi khat ma ching lovin ka tlai war zui ta thak mai ani he thil ka tuna tanga kar khat chung chu thil dang engma tong lovin thoma re zui wanga khami zana ka thil ton kha hre zui reng mai ila engma thil thenga om zui lo wangin ka ngayangam vele ta dewa ka mu suala ero ka pu lo a chan chu ka chiang e maya thom ka hriat la kha ruwa sur hnuaya po chiang taka ka hriat ani wangin hriat sual pala pu ngot theila ani heklo chu tiang chuan kar khat chung chu engma thom hriat le mu nei lovin ka om zui le ta a kar le tho tana lo thlenga badminton hi ka khel ve zeu thina wangin hemitla hian badminton ka khela kain khel zo ka ho chu in bual ngal turin bathroom lam ka pan ngala heti la hian ka naw chu sitting room thut thlenga min hnung chon zong in amu a ka ho po chu min lo ngai ven lem lo in bual tura room ka lut lai ro chu min lo en zui ni ngei turani ka in bual zo ka chuak chu tunge bathroom mai lu pui kha ti in min zot tamaya ke chuan mak ti zet thian tuma ka lu pui reng lo tia lo changin ka naw chuan i lu pui kha mei chi ai lu pui kha ka murang chelom ala ti tak deuh dewa chutia naw te om reng laya bathroom anula lu puya moi manglova kho sanga hanlan chu ka lom chi a lo nge keima chawina ni kha ka lo ho tuma ka ron hruai ho lo ka ti deuh maka ka naw la chuan i ron hruai ho lo mole mei che pakhat te lam deuh ti sat war le ke kordum tait lampang ha ina zui lu che khamole ka en ring chelom ati vele ta zela ke chuan i oi lo le bathroom sofa en la tu mai mulowang ka ti chuan ka naw chu a tho tanal tak taka bathroom chung chu wa ena tu ma awa mutalo ni ngei turani awa makve bathroom mai lu don lai po khan in hnunga ading rengalom a hanti le chuan riat chhuak ka nei ta a ma kara ka lo mu to mei chia kha ka naw hian na lo mu ve ni ngei ka ring tatlat maya khami zana ka mu nu khan min zui ze lem ni ang ti ngai tu na chuan min ti buai zui tamap mai le ka naw po chu chan that po in ka chang to lo i mu suala ni chu ti in ka chang toi taka engma ka soi zui pui to lo rim chumi nuwa chuan ngoi rangin pindana ka luta ka in thlak zuya hemi nuwa tang hian kan ina chuan min chen chil tu enge motak om ve ni a hriat na ka nei zui tatlat mai ni chu a chang chuan ina ka om mai lai te hi khoye mo lai atanga min lo en reng tu om anga hriat na te ka neya a chang le ka thut lai min ron kalpel tu enge motak om anga hriat na ka nei thin bok a taksa mu tur chuan engma om ngai lo ma se mihring le mihring hi han in kalpel thua kila mai mit ching po in min ron kalpel tuan omani ti kan hria an bo ruak to na tangin taksa hriat na om ang deuh hian ni main ka hria engma mu tur om si lo kha min kalpel nge ni a hriat na om tlat thin chu tiang chuan om nuamang lo le enge mo thil han soi hlua tham ni si lo ma se thil thleng ni nge si hriat neu ka nei chowa hetiang hian ka naw khan tuna nei ve nge nei ve lo po ka hrelo a soi lova ke poin ka thil ton ka soi lo bok chutia a chet vel na hrengreng chunga engtin ma ka om lo wang le dang lam pha anga ka lang mi a lo khan a tingam pa nge ni a ti thin rim ti po hriat lo kan ina mu thei si lo kan chen pui tat chu angam patial tial ni in ka hria zan kha chu kan unawa chok an ei lain bathroom pon lama tanga kan kaltlat chu chung lama tangan na takaron chum dot ang mai hian aron ri dot maya chutia ahma zong po athom om mang si lo thoma ron om thut mai chu kanaw nen chuan kan ding rual thota bathroom lam chu kan pan dun zui ngal zat mai bok hetianga kanawin alo beng khon ve ngal at chan po hi engdang wang ni lovin a hnuwa soile dan chuan ka ton ang tho kha lo tong ve fo mai lo ni oma tlaya in khela ka chua san hlan te hian ka hriat ang chi a khan kalpel tu emo
engemaw om anga hriat na alo nei ve thin thowa lo ni tin thom neu te chu alo hre ve fo thowani ome heng hi a hnu daya a soi chu ale ani bathroom kongka bul ka thlen phei thlengin kong khar chu ari dot renga bathroom kongka pon lama tanga kalna chu ka banda da a kanaw po chu alo in ring khop mai rang takin kongka chu ka hong thut maya kanaw nen chuan kongka a chuan kan dak lut ruala ni deuh bere ma se bathroom chung kan han en chuan engma hmu tur om lo ran nung chu tianga kongka ron suri thei om ang tak ngial po om lo kanaw nen chuan kanin ena mak kan ti dun khop mai kanaw chuan kan ina hian om ven omani a ti chuak ta hlola ke chuan engma om lowang ran nungemo engemo in ron suri niang sa zuom hleite pawni mai thei ka han tingota ka thu soi chu a soi tu pa ngei po in karing lo khop mai thung kanaw po chuan engma soi zui lova cho ei lai kan nia wangin cho ei tur chuan kan han let phei le a chuta chuan thil mak tak mai kan va muta ni kan cho thlenga in khorsa a chuan vai vut dik tak dip em mai hi alo in phul ve ni chu vai vut in phul chu tam tak po ani lo ma se mu mai chi ruala ni lo kanaw nen chuan kanin ena engma kan soi lo kan cho thlenga om sa chu kan paya cho dang kan khor zuya kan ei zui le ta thowa tlangwal ve kan nia wangin kan in ti pau khau ve te pon yang chu engma kan soi zui ta lo ve na a chumi zana kan ngai tu na ve chu in hreton ngat ta ila a in an ve karing hemi zana tang hian chhun lama kan in chu kan chuwa san ve ni chuan kan cho me thing zong hi alo hi nge ya tlai lama mele tura kan da kan lum that thlap te po alo hi nge tin a hing han ti hian cho me hing thar lam rimani ngai lo a hing satlia mai ni lovin a ui deuh muk zela a eya han ei lui chi ruala ni ngai lo cho me thing da chi ani lo ti kan hriat nuwa chuan ei zo tok lekin cho me kan siama a thing han om deuh poin a hing don tho ti kan hriata wangin kan pai ngal mak zel chu tianga kan ti ta ka chuan min ti buaina bera om tak lo wange ni don ni kan chen pui ti to mayang kan in min lua pui tu chuan a chet dana thlaka mutbu lama a che ve ta thunga khumpha felsa thlapa kan kalsan te hi alo in the hlim vek zela achang le chuata te mutbu zong alo tla veka achang chuan ol samte ati achang chuan ol samte ati fai mai thei tur tho si hian vaivut kan cho thlenga lo om ang chi a kha khuma mutbu pha sa chunga alo om chang te po om chu tiang chuan arap thak zong le a hlau om zong a che si lovin min ti buai em reng maya keini tan hlau om turang chi chuan a in lan ngai mi alo ma se a che dan kha chim om zong in akala mi hring hi kan mak khopa thil hi ngaya alo nei thei khop mai khati taka ka hlau si kha kar ni kar thum vel min chen chila min ti buai ta ka chuan hlau na kha ngaya ka nei ta ani berang chu keipo in ka hlau tamang lova anin om le chim om lama akal to jok achang chuan tunge moi nia he tianga min ti buai reng le enge kan laka hian dui nei em ni te ka han ti ve ngot thina ma se engma chan na emo mu theiron chet na emo anei pha chuang ngai lo tum kha chu kan omna veng ko ran upa pa ni le pastor ko ran member lo kual tura local he kan ina chuan an ron lut hlau maya an ko ran loi tura min ron som pa min ron tlo an ni nge chu churem changa la in kan ina chuan tong trai na min nei saka tong trai na manga min then fai sak turin ka ngen ta top mai ni chu chutia kan in chunga thil thleng te ka han soi ta ka chuan upa pakhat jok chuan in huisen hle mai he in hi tun ma deuh khan nula pakhat le tlangwal pakhatin an lua thina an lua tu te kha u naw le in chung khat hnai vai po an ni lo nge in lua tur du ve in lua man in choi sema in lua tro man ni ome thlathum vel an om to ti hnuwa a meichia jok chu bathroom a in ok hlumin hu ani a
a thi dan chung changa khana in lua pui kha an han ring hlel viau na a engma fin fia na phei chu om talo ani ome chumi hnuah chuan tuma in an lua du talo go down angin an lua tir ta ni ti in kan in lua chan chin chumin hril ta a chumi zo a chuan pastor le ko ran upa pahnih chuan kan in chhunga hne na puangin an tong traya kan in kil rang in son kualin bathroom chhunga te po an tong try boka khami hnuwa tang kha chuan buaina engma kan tok zui talovani